ole ngai thatu te inwa in chipai le ve kule ma la hi an thingtlang kho pakata hi an phekok siam tu le anupui hi an oma ama chu mi tai ma le ana chuan rin om tak le in pe zau tak mai ni ma se an khuwa chuan na tho tur atlem em awang chuan an khu chak a har sa em a an nupa a ane khop tak ngial pu a tho chwa le thelo awang chuan an khuwa chu chwa sana khopui lama na thok tura kalmai chu atum ta ni anupui hena chuan athil tumdan te chu a han sui pui chuan anupui bo chuan a pachal chu ngain thlahlel hle ma se an tan thatur chu nia angai awang chuan ani po chuan alorem ti pui ve a ti chuan an khwa chu chwa sanin khopui lama chuan akal ta ni khopui lian tak maya hlen chuan kotler lun lai tak maya chuan phekho ka siam theye in phekho ti kha athar ang maya mo ing kalau siam that sakang cheu ti in ring takin a han aw ta lo lawa ani khatnia chuan phekho siam tur pakhat ma amuta lawa ma se be dong mai lawin atu ka bo chuan kotlera chuan kal le in phekho chia ka siam theye athar ang maya chale mo in phekho hlui do ti kha kalau siam thar sak le don chewani ti in ring takin a han aw le lo lawa chutia aw lai chuan in chunga chang hian pitar de pakhat hi phekho keng chungin alokal chuaka phekho chiam tu chu lo awin phekho chiam tur ane thu arun shil da hlau mayani phekho chiam tu chu phur taka pitar de bula chuan vakal ngal fatin pitar de te kong ka bula chuan pitar de phekho chu a han siam ta a uluk taka asiam nuwa chuan pitar de hena chuan phekho chu asiam that vek to thu chu a shil ta a pitar de chuan lom taka lo lain exam nge siamana ka pek don che ti in alo chota phekho siam tu chuan ko par poisa pakhat min pela tuk mai ti in alo changa ti chuan pitar de chuan poisa chu a pek nuwa chuan lom takin kotler danga chuan akal le ta chelani kotler dang avatlen le po chuan wani thlak tak mai in phekho dang siam tur chu a mule ta hlawa kotlera aw thom chu sia in nu pakhat hi in chunga changin arongkal chuaka phekho siam tur ane thu arun shil vele ta ni ti chuan phekho siam tu chu chunu bula chuan vakalin phekho chu a han siam sakle ta a siam jo nuwa chuan a ne na changa siam man te alak nu in lim takin mundang apan le ta chelani ni tin phekho siam tur a mozel ta ka wang chuan poisa pu tlema chung alo khol ve ta a hlim em ma tu nang chela phekho siam tur ka mu chho zela ni chuan sabeng tung le na dai ka khol nga the mai do na ni hi ti in ai ngai tua a phur em ma tai mat takin a thok chun zom ta chela ni eng mo zat chu kho pui chunga chuan phekho asiam nuwa chuan rang ka chak poisa pali lai mai alo khol ve ta rang mai ani alo tum lo ka nge chuan rang ka chak poisa ba ni chuan sabeng tung aleita chumi nuwa chuan a hlenin lama chuan lim takin a hong ta amamo chu lang te angai tua fel nuwa chuan sabeng tung nen chuan in lampan turin ain bua sai ta ni an kholam pana lim taka kalmek la chuan ram hnuai mun pakada chuan van duai thlak tak main ruk ruwala atok tatlat maya an mani chu a han mu rual chuan amang angin a hlau thong mal em oile engtin nge ka ti ta kang lalpa khongai takin min rampui sham te ruk ru te chuan ka poisa ne chun hi min lak sakani chuan amma ang thowin rethei takin ka omangai le tu nani khongai takin min puisa mangche ti in aril ro chuan a chong chai tamul mola suam mang rual te a mu wang chuan lau thongin han chi ai deuh viau ma che ama chu mi fing tak mai ani angin ai ngai tua phim lewata chu wangin ruah man na thatak mai ani ta
arang ka chak poisa pakhat chu sabeng tung honga chuan alang thelo ang ber turin a han chun betta a ti chuan chuam mang te tok tur chuan akal chhun som le ta zelani alo hlau thun ang nge chuan chuam mang ho chuan ama chu lo ti dingin ithil nei zong zong te min pe ngal turani tin an lo waw ngala phekok siam tu chuan min huang hian ke chu phekok siam tu mi re theve mai ka ni hi he sabeng tung chau lo hi chu thil dang em ma ni ka nei lawani chu wangin min khongai ula min kaltir le mai ro u ti in alo nge na chutia a han choi zo vele chuan a sabeng tung chu lau thong takin alo in thing ta wak waka chuda chuan a hong atang chuan rang ka chapui sa thir chu aron tlata a suam mang ho chinga an ho tu pa ni om tak mai chuan engtin mo ani chuan he rang ka chapui sa hi khoi atanga ine nge ni engtin nge nang hian dot min shil ngam zok ithil ti man hi I munge don ani tia so yin phekok siam tu chu dim mi alawin kut athak ta ngal mol mol maya phekok siam tu chuan ngoi tu u khongai in du tok to sham tu u engmoni soi tur ka ne ni emma ka ne law ka ti kha chu tak tak ani lom amai ro chu he sabeng tung hian thil ti theina mak tak mai aneya atak sa tang hian rang ka chak ati chuak the ni ti in suam mang ti ne na chuan a sui ta a suam mang jinga an ho tu pa chuan ole a tha e ani chuan he sabeng tung hi min le tir mai ro ti chuan kang ka thir don che nia atita a phekok siam tu chuan nilo chu thiang chu ni thengot bik lawani he sabeng tung hi in ne na ka shalani chuan eng ma ne lawin ka ummai do na sin alo ti fata suam mang te how tu pa chuan I sabeng tung chu rang ka chak poisa somnga in kan lo le sak don che lom chu chui rem ti em atita a phekok siam tu chuan ole te reng mai chu ka pome amai ro chu sabeng tung hi mi pakhatin zan khat zela in kol chok ani lo chuan poisa wangin in ti buai pal mayang chu wang chuan zan khat zel in kol chok thin don nia atita a suam mang ho tu pa chuan phekok siam tung ne na chuan sabeng tung manadan chuan rang ka chak poisa thir somnga lai mai chu apeta a ti chuan phekok siam tu chu poisa tam tak ne chuan lim takin in lampanin akal le ta zelani sabeng tung ashal na poisa chuan art farm aleita a artam tak mai avulta a tuna chuan anupui nen chuan e tur nei lo hlawa an lungai alongai tu tampi klavani suam mang rual ho te po chuan ram hnuaya an be ruk na puk omna chu an lo thleng vele tu a an ho tu pa chuan a ho te ne na chuan ke hi injinga ho tu ber kan yangin sabeng tung hi ke man ka kol ma saber turani ti in asoi ta a ho te po chuan an ho tu pa ber ani wang chuan an lo nial ngam bik lawa ti chuan ahma saber atan an ho tu pa ber chuan sabeng tung chu akol ta ni zana lo ni chuan sabeng tung ada na ranin bula chuan amuta a jing alo ni huna a tho huna rang ka chak tam tak mai sabeng tungina apek tu te chu mu hlan anga khlel to hle ni chumi tu chinga chuan chuam hang ho tu pa chu phur emin a han tho chuak ta a tho chua ruwa chuan sabeng tung chuan rang ka chak engzan nge alo ti chua ti chu mutumin ran in lam chu a han en ngal wata amei ro chu sabeng tung bulvela chuan engrang ka chak ma mutu reng alo om lawa ma se be dong chuang lawin ran in khoila ya imo chuan rang ka chak chu eng emo za talo om a be se ya a han jong kwal vel ta chiama ma se na sataka azun nuwa po chuan khoya ma chuan rang ka chak chu mu tur alo om lawa chuta chuan phekok siam tu chuan an mani chu alo bum reng ani ti chu a shi thiam ve ta chawani chutia shil haile lung oi lo taka lo omla chuan
a ho te jinga mi pakhat chu puk chunga chuan lo lutin ho tu pa sabeng tung chuan rang kan chak engzan nge pek che ti in aron chu ta suam phang ho tu pa chuan sabeng tungin rang ka chak pakhat ma apelawani ti chu a ho te ne na han sui ngal mai chu alo she dewa a ne na chuan zan ina nang man ikol venga isimai dona lom ti ringu tin alo chang ani suam phang ho te chuan sabeng tung chu anin kol chok ta zela ma che an zawaya an kol kim vek nuwa po chuan tu ma chuan rang ka chak eng ma chu an mutalawa chu da chuan phekok siam tu chuan an vai chuan alo bum renga ni ti chu an she chuak ta a an lung oi lo em a an ho tu pa chuan kha phekok siam tu ve mai mai khan eng tin nge min bum ngam jok a thil ti man hi kan mu tir nge turani ani hi zirtir na kan pek nge anga yang chu wang chuan a chen huna kan chong chuak turani atita a anaw ti ho po chuan ni e chu di kani kan en liam mai turani lawang he sabeng tung naran ve mai hi rang ka chak pui za somnga lai mai in min leitir ngamania chu wangin athil ti man hi kan mu tir nge turani aina chuan iwakal wat tiang u an lo ti ve boka ti chuan an zawai chuan lung oi lo em chungin phekok siam tu chen mun lampan chuan an kal ta ni suam mang ho ten phekok siam tu chen na in bola an ron thlen don lai chuan phekok siam tu chuan huana na alo thok me ka suam mang ho ten ama chu an ron hu ma chuan ama jok chuan van i thlak takin alo mu ma sa a suam mang ho te a han mu vele chuan bum an ni ti an she thiam tu ni ti chu a she thiam ve ngala rang takin in chunga chuan tlan lut ngalin an puinte na chuan thelom zia chu a shil ta a suam mang te an lo kal vele chuan ama chu huana na thoka akal thu lo shel tu le an ui mai lo chu ama chu ko tura atir tur thu lo shil mai turin a shil ta ni ti chuan suam mang ho te anin lampan an lo kal mek la chuan rang takin anin hnung lam phena chuan alo wa bi ruta a suam mang ho chuan kongka chu kikin phekok siam tu nu pui chuan kongka chu rang takin aron hon saka engin du le ti in alo chota suam mang ho tu pa chuan khonge ipachala mu kan du ni rang takin rong ko ro alo tia phekok siam tu nu pui chuan kapachal chuan huana na thuk me kani kan ui mai lo hi a ko turing kawati range atia an ui chu a ko ta a suam mang ho tu pa chuan makalo ti em a enge thilom zia hi he ui hi ipachal ko tur chuan itir tak do nim ni ani chuan ipachal he na chuan awashil thiam do nim ni ti in alo chu ta phekok siam tu nu pui chuan o te reng mai kan ui hi afing em a kan thil soi te hi a sheveka chuba ka mi ne na thil a shil chong thiam bokani kapachal lo ho tura ka du chang po in ama hi kapachal ko tur chuan katir mai thina lom ti in alo changa chutia suam phang ho tele anupui an lo in biak mek la chuan phekok siam tu chu an bula chuan aron kal ta a enge ni ta a ka ui kan hathona huna lo kalin min hu in du thu hi min ron shilani aron tia suam hang ho tu pa chuan sabeng tung khan eng rang ka chak ma min be thei reng hle nem nang hian kan te na do ti soyani min bum chiang ani ti in lung oi lo takin alo chal ngal mulmula phekok siam tu chuan moi te u thil enge monisha chual pal in ne ni ka van ring em ve o ke man ka kol lai kha chuan sabeng tung chuan rang ka chak chu min pe nge thina lom kan thil nei zong te po hi sabeng tung wanga kan nei ve kan ye lom ti in alo shila suam mang ho tu pa chuan ole itu chwe chu kan oile mayange ma che I ui po hi kan ne na ishal le turani alo tia phekok siam tu chuan ni lo ka wi le zel hi chu ka shal thei tu lawang khonga yin min lei lui sak lo sham ro alo ti vela phekok siam tu chuan
มาเชียอามันตานรังกระจักปุยซาสมลีกันไปโดนเจียลมอีอุยจูมินเลติร์ไม่รู้อาเลวดิเวลีอาเพกอกเสียมตูจวนอามาจูอันจินเทนตูรินหุ่นเองในมุเจนจูอาเลวพัลเลวเดรเวลจาร์จาระมาเชียจวมพังเขาจวนอาวิจูอันอุจวัลเตลาหุ่นเรตาค่ะอันนิมเบียงนัวจวนอาตัวกระโตบาจวนเพกอกเสียมตูจวนรังกระจักปุยซาสมลีอาชัลจูอาเรมตีทัวอาสวยเวตาอาติจวนสวมพังเขาจวนเพกอกเสียมตูเทนาจวนรังกระจักปุยซาสมลีไล่ไม่จูเปเลอินอุยไม่โลจูชวายินลุงโอยตะกินรำนวยลำจูอันปันเลตานีรำนวยอันเจนมุนอันหันเทเลจวนสวมพังเขาตุปาจวนอาเขาเทนาจวนเกฮีอินซิงอาเขาตูเบรกันยังยินไม่โลฮีเกมันกับกอลมาสเบรตูรันีอธิตาอาเขาตุปาจวนอันเล่าเนียลบิกลาวาอันเล่าเริมติดลางเฟกาเขาตีอันกัลดาร์เวกนัวจวนสวมพังเขาตุปาจวนฟันเนนาจวนกามิลาและทุกตูริงกับกัลลูกดูนะมีมินหูดูอันเล่ากัลนิจวนไม่โลฮีมินเกาตูรินเอลาเทียไม่โดเนียตีอินอาชิลาฟันุโพจวนโอเลกปากะเลาติโดเนียตีอินอาเลาชางาติจวนสวมพังเขาตุปาจูนาทุกตูรินผู้กระจังจวนอากาลชวากตานีเรวักลาวาจวนมีประคัดจูปุกชงอาจวนรุนลูตินสวมพังเขาตุปาฟันเนนาจวนคุงเอปาอุมาเบียกระดูนีอารุนติตาอากามิลายจวนอุยไมโลเนนาจวนไมโลก็ปานเนนาฟักลูกตาเชมีตัวมูอินมูอันดูนีจูวชิลังเชอาติตาอาไมโลจูรังตะกินผู้กระจังจวนอัตลันชวงเวงัลมายามาเชสวมพังเขาตุปานลำปันตะลาวจวนมันมูเอมินอาปูเพกอกเสียมตัวเจนอินลำจูอาปันเลตะโจกันนีลายแล้วนี้จวนสวมพังเขาตุปาจูผู้กาจวนรอนเกียร์เวลอินผู้ชวงรอนเคลนจวนไมโลจูขยะมาจวนมูตูร์อาลาตะลาวาจุดาจวนไมโลจูเพกอกเสียมตัวเนนาอากิรเลนีตีอาชิตยามตาอาเพกอกเสียมตัวเจนอินลำปันจวนมันโหตะกินอากาศสุยเวเลต่างหาลนีเพกอกเสียมตัวเดอินอาวเคลนเวเลจวนเพกอกเสียมตัวเนนาจวนไมโลเลวกะเลมตีอินอาหันโจตาเพกอกเสียมตัวจวนโออาเลวกะละลมเฮตะฮีอมเบไมโลฮิยันมินละไงเดวนีกะริงเลมินหุนหังกันเลเดวเชอามาจารังอาละไงชุนจุมเวมายังเชจูวังจวนคงอายินดูเทตะกินเลวลักหักชามไม่รู้อติตาอาจวมพังเขาตุกาโบจวนโอเลกะเชติยาเมอาเลวติเวมายาจุจวนลุงโอยเลวจวงลาวินไมโลจูชวายินรำนวยลำจูอาปันเลตานีจะมีตุกาจวนสวมพังเขาตุปาจวนอามีเตจิงอามีประคัดเนนาจวนไมโลจูอาอมเทียร์เวเลตาอาจุดยังจวนนี่ตินินอันดดเจลินไมโลจูอันยังกลโชกตะเจลามาเจตูมาจวนไมโลจูอันเทียร์เทเรียงลาวาอันเทียร์น้ำมุนาจวนอากาลไงเรียงลาวาอาปูเพกอกเสียมตุเนนาจวนนี่ตินินอากิร์ตะเจลมายันีจุดาจวนสวมพังเขาจวนอวัยนีนาตานบุมอันตกเลตานีตีอันเชติยามตาอาอันลุงโอยเหล่ากลางเอมาจุมีจงจางจุดสวยเฮาวินอันยินมุคมตาอาอันเฮาตุปาจวนตุนจุมาฮิจวนเพกอกเสียมตุฮีกันยินบุมนนกิรโตมีอาตุรันยลาวังกันจุงอาทิลที่วังฮิอันเจรติร์นากันเป็นเงโตตุรันีอัตติยาอันสวายจวนอันเหล่าริมติดลางาติจวนทินริมตะกินเพกอกเสียมตัวเจนอินลำปันจวนอันกัลเลตานีเพกอกเสียมตัวอินอันวัลเลนจวนทินริมตะกินเพกอกเสียมตัวจูอันชวาชาลตาอาตุนจุมาฮิจวนเพกอกเสียมตัวจวนเองทิลโบเลาซุยมาเซอันโอยดูโตมีอาลาวาเพกอกเสียมตัวจูอิบชูงาทุนลูตินอันจวนเบตาอันเจนหุ่นลำปันจวนอันชวายตานีเพกอกเสียมตัวจวนอาจุงอาจวนทิลชะลาวตักอัดเลงนีติเชติยามินอาริรูจูอาบวยมา
ma che achi ai du chuang lova ti dan tur chu angai tua chara kalkonga an kalmek lai chuan ram hnuai an thlen chuan biak in mun sang takala chu an han muta a chuam hang hausinga pakhat chuan an hautupa hna chuan hautupa ni cha mai reilaute biakina khian kan chol lok do nem ni ang tlema khuwa adai te huna kangkal le mai do na nia ti in rotna achiam ta a an hautupa pho chuan khuwa chu luma ti em awang le a chau tu em awang chuan reilaute han chol jok chu thil thatak ni in alo she ve boka ti chuan phekhok siam tu chu le a chuan ngatin biakin omna lampan chuan an zawai chuan an kal ta hlomani chuan mang haute biakin lama an kal hnu rei vak lawa chuan chulai huna chuan vokvul tu pakhat hi a vokvul te nen chuan an lo kala phekhok siam tu mifing tak mai chuan an thom chu lo sia in thil thade umai angai tua chuak le ta a ti chuan chu vokvul tu chuan a sian nge turin ring tak takin a auta a nilo min kal sam te u khongai takin min chua tir sham te u ati vaka vok en kol tu chuan phekhok siam tu au thom chu lo sia in abula chuan ron kala enge ni ta chiampa khalai huna khan engwanga umge ni ti in aron zo ta a phekhok siam tu chuan lalfanu nupuya ta na min de lui tiran tumani ma che lalfanu nupuya ne chu ka du che lawa ma che hela ipchunga chang hiang ka chuak thei se lawani atita a vok en kol tu chuan engtin mo chiampa I ata chu ni lo mo enga tinge lalfanu nupuya ta na ne chui du lo renga idin huna hian ding veninga tilang chuan ke chuan lom takin lalfanu chu nupuya tan kane nge yang alo tia phekhok siam tu chuan chu tiang ani te chuan helai chunga hian lo jok la ni mai lom ti chuan lalfanu chu nupuya tan ine yanga idwang tak chuan ni thei do na lom alo tia vok en kol tu chuan tak mo chu tiang chu thleng tak ang mo ti in alo jota phekhok siam tu chuan o te reng mai ma che hela ipchunga chang hian min lo chwa tir photla ti chuan nang ma chu khi ka thun lo ve thung don che nia atita a vok en kol tu mi mol tak mai chuan phekhok siam tu chu ipchunga chang chuan ala chuak ta a ama juk chu phur takin ipchunga chuan alut ve ta thura phekhok siam tu chuan uluk takin ipchu aton phui ve le thlapa vok te nen chuan a in lampanin a hong le ta ni chuin hnu rei vak lawa chuan chuam hang rual hote po chu biakin chang chuan an ron kir ve le ta a ipchunga chuan phekhok siam tu chu a om to lawani ti reng shelavin ngai thatakin an pu hong ve le ta a kalkonga chuan an hautu pa chuan a rit e mai helai kong chi ra chirdu ba hian I pai to mayang u chirdu ba khwan kan pai lu ta ne chuan shiomati via wing ka ring atita a hote po chuan a rot na chu tha an dau ti pui tlanga ti chuan phekhok siam tu anga an ngai vok en kol tu chu ip chok chuan kong chi ra chirdu muna chuan an pai lu ta ni chu ta changa an kal le nu reilaute a chuan phekhok siam tu chu vok nen an lokal dam lai chu an muta a an zawai mai chuan mak an titlang ema an hautu pa ber chuan phekhok siam tu hne na chuan engting nge helai huna hian ni lo le thei ti in azota a phekhok siam tu chuan min pai na chirdu huna khan magic thila omalom chulai huna chuan heng vok ti po hi anom ve boka an zara chuan chirdu huna chang chuan kalokal chuak le thei ta ni chuan chirdu huna chuan rang ka chak tam tak aum boka sin keipo in tlem jong chu karun lak nge ni atita a chuam hang hautu pa chuan ngoi ro lo lakal mai te chu chulai huna chuan ke mani hi min shwai ve phot turani atita a phekhok siam tu chuan ma che ka man ho tu ni ti in along nial der le vela chuan hang hautu pa chuan min ya turani lo min shwai nge turani chuan
rang ka chak chu pakhat te bu elo la ve le thu tur ani lawang alo tia chuta chuan pheikhawk siam tu chuan an mani chu alo hnial du to bik lawa chirdup omna hmun lampan chuan akal pui ta a chirdum omna hmun an thlen chuan pheikhawk siam tu chuan an hnena chuan a chunga rang ka chak te khu in du ni chuan ip chunga omve phut ula ti chuan kada lu dang cheunga rang ka chak te chu in du za zat in la to mai do na ni ti in a shil ta a chuan mang rwal ho te chu phur em in ip chunga chuan an lut ta hloma pheikhawk siam tu chuan ain do te ti a hrui chuan ton betin chirdum hmuna chuan ada lut ta zel hlomani chumi nuwa chuan pheikhawk siam tu chu ain lampanin a hong ta a pheikhawk siam tu in akal chan nuwa chuan mang ho te chuan a voi thumna tan bum an ni le ta ni ti an sha thiam ve le ta chawa ani khan min bum le ta ni hi thian tu u engtin nge kan ti ta kang engtin nge helai hmun atang hiang kan chwa theyang ti in mang ang takin anin ron hloma ti thei eng ma an nei to lawani ti she thiamin mang ang takin pheikhawk siam tu chu an aulom loma khungai takin milo chwa le sham ro engtika ma kan ti buai le to ngai lawang chi an tia pheikhawk siam tu mi fing tak mai chuan an o chu lo hria in aron hoi le ta chuan hang ho chu anui zat em an mani chu a hruai chuak du to chuang lawa in lampan chuan a hong ta a chuta chang chuan pheikhawk siam tu le anupui chu chuan hang ho chuan an ti buai le to ngai lawa lim tak le thlamuang takin anupui nen chuan an dam chung hun an mang thei ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chui le e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ho liang u johana bung chum pangana changlina chang hian keima reng ro u keipo nangmania ka rengang peng chu grep hruya reng lo chuan ama in ara thela ang bokin nangni po keima in reng lo chuan in ra thelawang ke grep hrui chu kani nangni apeng te chu in ni tu po keima renga keipo ama ka reng na chu chumi chu tam takin ara thin keima lovin engma in ti thei chi lo tuna pathian thu kan ngai thlak ta kang khan englai po hian lalpa kan reng mai hi avan poimo takem chungchai le bible chiar te kanin thla da lalpa kan hla chuan mel mapa sitana hian kan sia lo chungin kan nun hi alo nei le mai thin ani i chua te lo chuan engma kan nilawa engma kan ti thei bok lawa ama chu kan filna kan thatna kan thiang hlimna le kan engkim ani chu wang chuan i chua te lo chuan engti na ma kan nilawa i chua te lawa nungam tur po kan nilo reng bok ani chu wangin ni tinin kan thil ti na kong tin renga te lalpa chi takle ama sereng chungin kan nun te imang zelang u